thon thu ngailam deuh kan ngai thale ang tun tuma kan thon thu ngai thlak tur chu nula vot tak ti ani he ka channel te hi in lo la subscribe lo ni chon khongeya mi lo subscribe sak turin karon ngen chawa in thian te pawh lo hril dar ula lom ngotang kan thon thu kan lo lu tong vakha chu putar pakhat le tlangwal pakhat hian mun hlatak pan turin an khwa an chhuah sana hlokna bei sei wange nomna du wang nge nia poisa wang ani lo le hmangai na wang em niang nge indor na wang nge nia an thu tiam lian thamemo te tham te wang jok a chan ni om ang reng reng chu mana dei to khan thenghil ani to ni po ni sela an du te an ti hlo tling tia soi kha atok mai ni chutiang chuan thlasik wang lai an in beng bel tan ta ma se hun tak chu khwal jin te tan chuan hun thalo tak mai ani ni an po ni sela chutianga an jin kong an zo lai chuan an kalna tur kong chu an hlo ta tlat maya mun fian rele re rui maya hian an kala mi tu ma kong kal kong han zo tur le han ko mu tu tur an om reng reng box si lova zan alo ni tan ta a lui luang kiang a hian an thleng ta hlol maya chu lui luang kal kai na tur chuan le in do emo long leng emo tak nial po om box si lo zan alo ni tak tak nu a phei chuan chhum dum pui pui lo tle dul dul maya thlila chuan na thel te chu aron chem leng ur maya chuta vur alo tlale ta sung maya lui luang thim rui mei chunga chuan atlawar wat maya tlangwal chuan an var zia so an var tak tak ani alo ti chul maya ma se putar chu alo khur bau pau to maya adik tak chuan na men lovin a vota an din mun chu a thalo tak zet ani a chaw to bok ten putar chuan tlangwal chu a thut tira a puan chuan to mena khupa chuan kut suin a thu ve ta ni tlangwal chuan hnu dewa chuan a kut ti lum nan an ham vela chuta luidunga chuan han kal chho dewa a topa chuan in treuh te cheng reng tak mai hol ro tu te in hlui ni om tak ani lo point long khal tu in hlui ni om tak mai hi a han mu ta maya tlangwal chuan chiat thei topin a chiat ani a chia ni hi mole ma se heti angzana chuan tom himna turata na van thadon tak em pathian te chu fakin om ro se atia ti chuan a kalpui putar chu in cheve to taka chuan a pochho ta a eitur an nei lova mei chem tur a om bok lova ma se a circle chuan na ro hi alo in chhepul maya chuta chuan muzalin an nei ang chu an sina votte ma sela relo te a chuan tui takin an mu hil ta a zan lai vel lo ni chuan tlangwal chu a biang ron vo tak wang chuan a har hlol maya an omna in kongkhar chu zau tak hian alo in honga vur thli vir vut te chu mu in vur thli chuan kan kongka ron chem hongin ka ke te an ron bo ani hi ti in a kiu chuan hanin beng kanga chuta in chunga chuan du pakhat hi a hmuta maya chuta chunu chu putar bula chuan a thing thi thla an hmai a in chidon ta emoti khop chuan a zuk kun hnaya a hmel chu a thain a var hle maya a thom hno hak te chu a varin asama te vurin khuin a var luk mai boka a kut pahnih chu putar lama phar pheya a kut jung tang hmora te chuan vur them a uai fur mai boka a mui kara tanga a tholo chuak te chu chiang takin a hmu theya me khu var tak ang mai hi ania chuta alo tho chuaka a han din chhuah chuan a zenin a sang thlar maya a chet vel pa chuan ama a vur kai te chu an tla ur mai boka chuta tlangwal lo bo na ava bo ve tlangwal lo bo na ava bo ve pa chuan a kut chu a chel saka kha chu a ol khop mai atia tlangwal chuan vot ati viau kha ania tuna phei chuan a vot le zwal tamaya a lu atanga a ke thleng mai chuan a hik chuak veka a thisen te chu khang ta vek hian a hre hiala a lung te chu vur tlang ang mai ni hian a hre boka thi hlawm khop hian mu chuak chuan a ron zem ta a hei hi ka thi na chu ni hi heti zong hi em ni don le pathian te ne la lom thum ro se na po ka hre si lova
atiril ruwa ma se chuti lai tak chuan chu nula vot tak mai chu a ron tong chuak ta mi pano pang mai ani hi no pang hmel thatak ka that thei lawang tin asam chu a chul saka tlangwal chu a ron rum tia tia chuta nula chuan longai thate ka chanchin hi i soi ngai tur ani lawang zan in chungchang po hi i pa emo i nu emo i unau pa emo i far nu emo i nu pui tur hne na emo i nu pui hne na emo mi pano pang le me chano pang hne na po ni tha tui mei thli ro le vur hne na po i soi tur ani lawang tuna chia cham ro atia tlangwal te chuan chia chamin mei thli ro vur atia nget takin amu hi le ta ngala alo harle meu chuan chhun pachang alo ni der to maya ni chu alo sain khopo alo lum nuam hle to maya thingtlang po fel tak mai chuan abana chel chung hian no khulhat thlatami chu alo in tira chuti pa chuan tlangwal te ti hian i thamayang pathian te khong ina zara hun taka kalo thlenga di hi ma se he in te kher khera kalo kal hi august pathian te chawina chanan hriang chu wang chuan an hnena chuan lom thui soi tur aniang thalai ini wang te nen po chuan putar thatak ve thung kha chu adin hmun adang dewa tranpui tlak ani talo ani atia chuta tlangwal chuan karei le awahan poi tak em vur tla le thlipui wang le zan vot le shom taka wangin ka thian chu athi ta sia atia ma se chu bak chu engma soi le to lova an khwa nge ya hroi ho ani lai po in kalkong tluan chuan engma soi lova a chan po a in tiam na kha a hrerenga nula vot tak thu soite ka chanchin hi soi ngai tur ani lawang he zan chanchin po hi i pa emo i nu emo i unau pa emo i far nu emo i nu pui tur emo i nu pui emo mi pano pang le me cheno pang hne na po ni tha tu emo mei thli ro le vur tia a soi dia dia te chu a benga chuan a cham reng mai ni chu thil thena tanga kum engemaw zat aral le nu chuan ni pui lai ania chu tlangwal chu pon lama a tei hoi vela ni atlak don tre pa chuan in lam panin a hole ta chawa chutia akal lai chuan a hmalam hlade uhleka chuan nula pakhat hi akala alandan chuan mun hlataka tanga local hi a ang hle a chan po apon fen chu a in thlep chhovin sandalabuna puan fun bok aking tel boka chu mai ni lovin chau hmel takhian akal deuh nak nak bok sia akiang atlangwal avakal po chu thilmak ani lem lowang chuta nula chu han en chianga alano pang hle tia hmu theia angovin a cher hle mai boka a hnera chuan nula khoilama nge kali tuma ti in azota a chu nula chuan ye do lama kal katuma chuta chuan hna tho katuma ni ka unau nu ka neya ani chuan komna tur min lo zon sak don ni ti in a changa tunge hming tia azole chuan ka hming chu o yoki ani e ti in a changa tlangwal chuan o yoki ole o yoki idang hle mai atia nula chuan zoi saphian ni e van doi thlak takin ni pui kholuma hian ni khoshelovin kom mai thina tia a chan pa chuan a pai deuh khat khata chu tlangwal ke bula chuan atlut tamaya tlangwal chuan dim te hian a pom kanga anu ina chuan a pom lut ta chutia a pom lu pa chuan chu nu lu chu a oma aron beya tlangwal chuan a hmel azuk en chuan a khur deuh thei hiala hei heng ni pui lai po hian ni atlak don chuan a vot viau zelani don hi a atiril ruwa oyuki alo har le hnu chuan chu tlangwal hne na le anu hne na chuan moi hnai tak mai hian lom thu te a hrila azin kong zo le mei tur chuan chakna a nei tlem boka chumi zan chu a riak ta ni ani na taka chuan chu ina chuan zan tam taka riaka ye do ko thlera mi te chuan an thengai reng reng lova chu tlangwal chuan nupuya anei ta a ani tel chuan anal tel tel maya angovin avar hle maya akut tereuh te
in chhunga le lo lama a hna thawhna chu jasmine par ang mai var ania nisa poin a ngawng te le a hmai no tak le dang tak te chu a em kholo zo lova hunte local zela fa pasari lai a hringa an vai mei chuan ama ang mai in an ngova an sangnal tha in an chaklom hle a an pian a tha boka an niang han tluk tur chu chulai khwa le a chhevela po an omlo an nu chuan a hmangai hlom hle a duat takin a en kola an tan a thok na sa hle boka kumte lo vei zelin nu ani na wanga hlimna le na te tok ve bok ma sela nuria tak ni rengin chal chuar chhete ma anei lova mitfia lo anei lova samtuak tak ngel po anei lova an vela nu ho te chuan chungte chu makti in an soi du hle maya an ha hmalo chu a chanchin an soi mai ni ma se oyo ki pasal chu chulai atanga mel tam tak bial chunga na chuan pahlim ber ani nge yang anu pui ngo tak mele a fa ngo tak tak te wang chuan alom em maya tuk tin le zan tin tong train ka hlim lu tu ka wang ngo chuan ka hne na pathian te min ron tlo tir suang che a ti thina tlai kha chu thlasik lai ania oyo ki chuan an fa te chu khuma mutirin puan lumin a khu lum thlapa chumi hnu chuan pindan le lama a pasal omna bula chuan akala an mei hol hibashia an chem chi aling tha hle an chem chu aling tha hle a khwa avo em awang chuan an kongkhar zong te po chu an khar veka pon lama chuan vurthli atle tan boka oyuki chuan teima takina pon them rong lar tak chu a thui par mal mala a kiang chuata chuan khonwar a in hung boka a eng chuan a hmel a chhun sat boka a pasal chuan hmu nuam ti tak hian a lo thlira du tak ka han en che hian kum tam tak liam ta ka thil lo ton to kha min ti hre chuak ani atia ayuki chuan engma soilovin a thui lai chu a thui mal ranga a pasal chuan chu a kamu mangemo aniang eng chiang nge ni chu ka soi theilova ama khopasin atile a oyuki chuan a thil thui lai chu a thui zela chuta a pasal bok chuan chuta che chuan alom meiche pakhat hi ka hmuta a ani chu nangma ang maya nal le hmel tha nangma ang maya var ania ani na taka phei chuan nangma hi a ang hle che ni ati zom le a chuta anupui chuan hoi chuak chuang lo hian chunu chanchin chu min lo hrilla a lo ti ta a pasal chuan tingi a chanchin chu tu ma hne na kala soi ngai hleinem ti chung chuan chu zan chanchin chu soi tan ta an jin kong chanchin te ajin puipa chanchin te vurthli an ton dan te le in tero te a tom hul tura an lu thu te a hrila chuta hmeichhe pakhat var tak le vot em chanchin chu a soi kai chowa ajin puipa chu chu nu kwang na vot hi vek hnuaia a thi thu te a hril tel boka chuta ka kianga chuan lokalin a ron kun hniama ma se mi pano pang mai ni hi no pang hmel thatak ka that theilowang atia pathian le awa an vo zia mai chu vot takani chumi hnu chuan chiamin cham tira min kalsan ma chuan chiamin cham tira tia angoi dat lai chuan anupui oyuki chuan ka chanchin hi isoi ngai tur ani lo he zan chung chang po hi ipa hne na emo inu hne na po mi pano pang le me chano pang hne na po ni thla tui mei thli ro le vor hne na po heng zong ti ka hne na ithu tiam te kha an li sin ka pasal kum hei le chen hnuah hian ithu tiami bo cheta ni hi ngil nei lo rin om lo tak le dik lo lu tuk mai ti pa chuan a thil thui lai chu khepin asira chuan ada a chuta no pang ho omna chuan kalin an bula chuan pakhat te na zukun hiama opober chuan avot alo tia ti chuan apuan lum chu adar thlengin apo chho saka ano pang ber ve thung chuan anu ti in akut tero te chu alo phar chhuaka ani chuan trap tur chuan ka vot ma to ni e atia chuta apasal hne chuan ro let le a dam takin le tuna po hian ka fa tero te awangin ka that theilo che ni hi thatakin vengang che
atia chu pa chu aron hoi chuaka anupui chu a han ena a hmel chu avarin a hmel tha hle maya asam te chu vurin asur hnan ni mai om hian avar vo maya a hmui in kau deuh atanga a thawlo chuak te chu chiang takin a hmuh theia meikhu var tak ang mai hi ania tap chung hian dam takin le atia o chu azoi tial a thlasik thlivot tak ri ang mai hi ania a ruang am te chu a fia lo ta tiala tuihu ang mai hian alang to a chuta muang chang hian meikhu chhuahna lamah chuan khu phein chung lamah chuan a chho ta a hmu ani le to ngai reng lo ani kha zong kha kan thon thu ngai thlak thei ani e top ta